Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Pakistan leh India buaiin kan buai a, Mizoram chhunga thil thleng pawh kan rawn ngaihven ve hman lo va. Zanin lamah hianin Pakistan engtiang chiin nge a rawn chet leh ang a, Tin, India in engtin nge chet a lak leh ang? Rin dan sawi thiam a har khawp mai a, engpawh ni se thu thar a awm a nih chuan kan rawn update leh dawn a ni. Tun tumah chuanin hei TBCC lampang hi an mual pho nasa a, tichuanin hei an home a awm mi eng emaw zat mai an rawn chhuah huk mai a, social media a luah hneh em em a, Mizoram chhungah a lar nghal hat a, tichuanin engpawh ni sela hei Pu Lalremliana hianin TBCC Home chungchanga side A leh B a rawn ziak a, engkim a rawn phawrh ti ila a kan sawi sual tam lo vang. Pu Lalremliana thuziah hi kan chhiar phawt ang a, tichuanin a home a awm tawh te an kawmna leh social media a comments hrang hrang viral te kan en ho bawk dawn a nia. Pu Lalremliana ziah hi kan han chhiar phawt ang e. TBCC leh Addiction Home-a an in enkawl dan zet hi tunhnaia TBCC lama enkawl mekte zinga miten enkawlna mumal an dawn loh avanga an chunga thihna hial a lo thlen avanga TBCC-a lo awm ngei tawh ten an rilru natna an rawn sawi chhuak ta sup supna hian kan ram hruaitute, Central yma lama hruaitute leh Kohhran a beng harh zo lo a nih ngai chuan Kan ram hi a thim tulh tulh ngei ang le. Tichuan YouTube kal tlangin interview na te comment atang leh thuziak kan hmuh ang ang te atangin TBCC hlimthla A leh B kan han tarlang dawn a ni. Tichuan side A lam han bih hmasa ta ila. Nu pakhat chuan TBCC ah a fapa a zuk dah a, thla hnih hnu velah TBCC lamin an rawn bia a, an fapa lo la chhuak turin an rawn ti a, a fapa a dam lo va, damdawi in lama enkawl turin an rawn ti a, tichuan a fapa chu TBCC lam hian lirtheiin an rawn vawk phurh a, RV velah an intawk ta a, damdawi in lamah a nu hian hruai nghalin Hetih laia a BP hi 26 vel lek a ni tawh. Tichuan a fapa hi a tukah a boral zui ta a ni. He nu hian a fapa a biak apiangin a dam that thu TBCC lam hian an rawn hrilh zel a, mahse a fapa hi a lo dam lo nasain a dam lo rei tawh hle a lo ni si. A tawpah TBCC lam hian an enkawl ngam tawh lo hnuah a nu hnenah a fapa hi an rawn pe lui ta a, a tukah a boral ta a lo ni. He tlangval u lah chuan a nau thihna avanga rilru nat phahin phuba lak chakna in a khat a, a hnu lawkah a thi zui ve leh ta mai bawk. Aw, hetiang te hi thil thleng tak tak a nih chuan a case neihna tham a nih hi le a va turu ve, kan chhiar zel ang. TBCC lam hian he nu fapa hi a dam lo a ni tih rawn hrilh hmasa se chuan A nu hian an enkawl dam hman ngei a inrin thu a sawi chhuak ta a, a nu rilru nat zia YouTube kal tlangin kan lo hre ta a, umm rilru nat loh chi a ni bik lo a ni. John F. Lalrinsanga thusawi hnuhnung chu, Pa ka dam loh thu ka sawi chuan min sawi sa dawn asin, nang pawhin lo sawi suh aw tih hi niin February ni hnih sang ni 25 khan a boral zui ta a, a pa rilru nat zia kan hre zui ta bawk. Miten damna hmun tia an pan, thihna an zu tawn tak zawkna hmun TBCC hi i han bih chiang teh reng ang. Thuneitute leh Zoram mipuite hian eng angin nge kan ngaih dawn le? Home-a inenkawl dan mawlh hi thenkhatin damna beiseiin thenkhat erawh dah luh luih te niin Home an zu thleng a, hmun tawt zetah khumfa tam em em naah mut hmun an zuk rem ta a. Home-ah chuan room hrang hrang lo awmin Home-ah hian thawktu Pu ber thachang dawltu Andrew-a, a hnuaiah CS ho an tih te, Tuipu, Chawla, room tinah room in charge, security leh medical in charge an lo awm zel a, mahse heng mite hi he hmuna lo awm rei tawh te tho an ni. Andrew-a hi chu an sawi lar khawp mai. FB-a ka friends pakhat phei chuanin a a ualah a cho thu a post hmiah mai a ni. Tichuan mess ei leh in lam hrang hrang lo awmin Mess leader an awm leh a, home a an luh dawn a ruihhlo an pai luh leh luh loh hriat nana thawktuten an lo dap dan te khu mimal inzah lohna nasa tak a lo ni. Ruak vekin hmeichhia pawh an phelh a, an serh thlengin an kawm sak a lo ni. Pindanah a fal ni lovin a hmuna awmte hmuh theih turin a la ni zui. Hei kher chu a va rap thlak ve. Tiang em em te chu a mihring ang pawnin an in enkawl lo, an in treat lo a ni ber alawm. Rilru ah Hitler a hun lai concentration camp te a lang dawn dawn mai kan chhiar zel ang. Tichuan room enkawltute leh mess leader te chuan dan zawm tur an lo hrilh ta a, dan an zawm loh chuan hrem an nih tur thu a lang taka inhrilh si lovin an invau thiam zet mai a lo ni. Mi hrang hrangin an tawn hriat an han sawi hian Nazi hun laia concentration camp kha rilru ah a lo lang zuaih zuaih mai. Aw a rawn sawi ta chiah hei hi ka chhiar lawk bik lo a ni, ka vawikhat hriatna vek Kan chhiar zel ang. Damlo in enkawl dan hi ruihhlo ngaite tluka dawt sawi thiam leh zuau an awm lo an ti thin. Lemchan an thiam em em bawk si avangin damlohna chhuan lam hmanga home atanga chhuah tum an awm reng a, chuvang tak chuan enkawl laiin damlohna an han sawiin ngaihsak an lo hlawh lo hle a ni tih a lo lang. Mahse natna tak tak nei an thliar thiam leh si lo avangin Thihna hial an han thleng ta si a, chuvanga nu leh pa rilru natna thlengin kan lo hre ta a ni. Tin, chhungte hnenah ka damlo min lo la chhuak ru an tih thin avangin an na a nih pawhin an chhungte hrilh an rem ti lo bawk. Tin, he hmun enkawltu ber Pu Zohmingthanga pawhin ruihhlo ngaite a hriat chian avanga hetianga damlo enkawl hi a nih a rinawm a, damlo pakhat thi zui ta a enkawl danah tui hri vei damlo thi tep tawh pawh Nang chu i tuar chhela i dam leh mai ang tih baka ngaihsakna lantir lovin a hnu lawkah he hmeichhia hi a thi zui ta a nih kha. Damlo damdawiin a hruai an hreh zia a lo lang leh a, mi in ka na ka damlo an tih chuan an nat tak tak leh tak tak loh fiah a har lo, an lo na tak tak lo a nih chuan hremna pe mai se, lemchanna awm thin a reh maiin a rinawm. Hetianga damlo an thih dawn tep a, an ngaihsak zel a nih chuan thi an la awm belh deuh deuh ngei ang tih a rinawm. Thil chah a bo thin. Chhungte hnena an thil chah te chu a lo thlenin thawktu lamin an duh duh an lo la a, an lak bang zawng a chahtu in a dawng chauh thin. Tin, sa te an lo thawn pawn an chhungten an ei tui leh tui loh an rawn zawhin Sa an dawn loh thu in an chhang thin. Mahni thil chah mahni in a ei theih loh a ni ber. Tin, Pu Zohmingthanga hian bang den nan hrem ngai te a hrem thin tih awm thin te tawngkam atangin a hriat bawk. Mi ben leh hnek a hrat hle bawk. Mahse, a interview na kal tlanga kan lo hriat chu Pu Zohmingthanga hian mi kut a thlak hi a pha lo va, tunah chuan a sim tawh thu a sawi a nih kha. Aw, kut te an lo inthlak nasa thin a nih dawn hi. Mahse room lamah Pu Zohminga hi a lut ngai lo tluk niin a lang. Room lamah kut inthlakna leh inhremna a thleng leh thin niin awm tawh ngei ten an sawi hi a dik a rinawm hle. Chuvangin enkawl lai te hian an dam loh thu an chhungte hnenah an sawi ngam hauh lo a nih hi. Tin, home lama an in enkawl dan chungchang sawi ngam an awm lo bawk. Zira PC ina a kawmna te kha ka lo en ve a, episode two kha chu ka la en lo va, aa rin thu a tam a, sawi neuh neuh a tam a, eng pawh ni sela kan chhiar zel phawt ang, a tawpah kan ngaihdan tlang takin kan sawi ang. Tin, chhungten an rawn kanin na eng ang mahse an chhungte engmah an hrilh ngam lo va, an lo sawi a nih chuan room lamah an nawr thla nawk nawk a, Interview te an block sak hmak zel a, an thluak a chawlawl zawh phah vek a nih khu. Damlo pakhat a ke a thir phum chu an lo lak chhuah sak ve ngawt mai. Hetiang vel hi damlo an enkawl dan chu a nia, mihring hi ran tluk lekah an inchhuah a ni ber e. Tin, Pu Zohminga hi pafing var tak a ni tih interview kal tlangin a hmuh theih a, biakina thu a sawi hi a duh tawk mai ni awm a ni. Room lama len luh a, enkawl lai te han tawng thlamuan tumna a nei ngai lo va, chu ringawt pawh chu enkawl lai ten an thlakhlelh zia kan hria a nih hi. Mahse, kut inthlak erawh amah ngeiin a that loh zia a hriat tawh vangin a phal lo bur a, kut inthlakna pawh a thleng ta lo nia sawi khu a dik a rinawm. Umm, hei hi chu dik ang. Mahse, tun hma Khan an lo che bawraw ve a ni mai thei a ni. Chutih laiin huan zau tak neiin mi tha a chhawr thiam em em a, mi thiam tak tak lo kalin Pu Zohminga hian a duh angin a lo chhawr thei zel a, kuari neiin huan thlai hmangin sum a la lut nasa hle bawk. Pu Zohminga hian a thiam dan tawkin home hi hmangaih takin a enkawl ngei a, thawh pawh a thawk rim tih a kut chhuak atang khuan a hmuh thei a nih khu. Mahse, Mi fel famkim a lo nih bik si lo avang leh mi buluk tak a nihna a lo lang chhuak ta fo a, mipa room lama lut ngai si lo, hmeichhe room lamah a lut tam hle thin a, tin thihna a lo thlen pawhin a zui ngai lo va, a naute hnenah damdawi inpanna kawngah a boral tia sawi turin a hrilh zawk hlauh thin ni awm tak a ni. Ekhai! Kan chhiar zel ang. Tiang hi Mizoramah a lo awm thei ang tih ngaihtuahna reng reng ka lo nei ngai lo a ni kei phei chuan. Dam lo a hnena an rawn hruai lahin i dam ve leh mai ang a han ti thla ngawt zel a, a nih loh leh i ti der a lo ti fo bawk. Tin, a nau Andrew-a leh a hnuaia thawktu anga awmte a ring tawk viau mai a, chung ho lah chu enkawl lai ve tho, rei tak lo awm tawh te an ni ve vek si a, an duh tawkin an han inleng ta thin a nih khu. Enkawl lai ten heng mite hi an hlau hle tih hai rual a awm lo. Intuituah bikna thleng khu. Tichuan Andrew-a khan a interview-na kal tlangin TBCC a fak hle a, thlarau thianghlim uap reng a nihna, hrehawm awm lem lo a nihna a sawi uar hle. Mahse comment lamah erawh Andrew-a mizia, mi dawheh leh mi tlawn thiam tak, rinawmna nei hauh lo tiin lo sel bawrh bawrh tawk an awm leh si a. Andrew-a hi sport naah a rui avangin chair atangin a tlu a, Pu Zohminga'n a ban tir tawh a ni a, chuvangin Andrew-a thusawi kha rintlak a nih loh zia an sawi hi a awihawm viau. Umm, kan chhiar zel ang. Tichuan TBCC lama ei leh insiamtu Cook ngeiin a han sawi hi a dik a rinawm leh hle. Andrew-a hian nitin mess chawhmeh sial tak ei rengin sa a hmeh reng bawk. Chu mai bakah thawktu anga awm CS Security leh Incharge te khuan mess hran kilin an intuituah thin a lo ni a. Tin, hmeichhe pakhat thusawi hmanga kan hriat leh chu an tuitlan a bawlhhlawh hle a, chutih laiin Pu Zohminga te chhung chuan a hranpa takin tui an lei a, a hranpa takin an intuituah thin. Tum khat chu Pu Robert Romawia'n Krismas an hman ve nan cheng nuaihsawm Bawng pakhat, 407 phur zawh tawk buhfai leh lirthei chawpin a rawn pe a, mahse Christmas ah bawng hi tal a ni lo va, pawisa a hman ralna hriat a ni hek lo. Chu ai chuan enkawl lai ten an chhungte theuh hnenah ar an mamawh thu thlen vek turin an ti a, chung an rawn thawh hmang chuan Christmas ruai buatsaih a ni ta zawk a lo ni. E khai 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 hetiang hi a ni maw? E khai mahni Christian ram chu kan ni si a. Hmana jail style a rawn tia style a tihna a niang. Hmana jail style ang hmanna awm khu. Chu mai bakah heng thawktute hian nau sial an nei a, chhiahhlawh nei ang chiahin an awm a lo ni. An nau sial ten an khum an siam a, an thuam an suksakin engkim an tihsak a. Tun hma lama jail-a tang hruaituten nau sial an neih ang nena danglamna a awm lo a lo ni. Andrew-a a inbualin a nau in lo nghakin a lo vil tawp a ni ber. Heng vangte hian Pu Zohminga intlawnsiakna a nasa hle ta reng a. Home chhunga politics game awm khu. TBCC-ah khuan chan tha chan tumin politics game an khel nasa a lo ni. Thawktu zawng zawng te khuan Pu Zohminga khu an hlau em em vek a, an intlawnsiak luai luai a ni ber. A duhsak hlawh tumin an hman hlel a, an thawhpuite ngei pawh mahni tan a nih chuan an kawk hreh lo vek a nih khu. A chhan pawh Pu Zohminga hian room enkawltu tur leh thawktu zawng zawng hi ama thua a ruat an nih vang a ni. A duhsakna dawngtute chu an vanneih tlat avangin Pu Zohminga hi an intlawnsiak ta luai luai lo thei lo a ni. Tin, TBCC-ah hian inngaihzawn khap tlat a ni a, chuti chungin inngaizawng an awm leh thin. Chutih rualin mi inhuat zawng an nei a nih chuan an mi huat zawng tak kha ngaihzawng neiah puhin Pu Zohminga hian fiah pawh tum lovin a hrem ta mai thin a ni. Puitling leh puitling ngaihzawng neih han inkhap tawp mai chu a, aw, kan chhiar zel ang. Donation leh hman a nih dan khu. TBCC hian donation hi pawisa leh chawhmeh ang zawngin an dawng thin. Mahse donation an dah khawm ei leh ina an siam si loh tawih chhe ta a tam thin hle. Engtin nge pawisa hi a hman ral tih hriatpuitu an awm lem lo bawk. A fate erawh phaiah lehkha zirin a dah vek ni awm a ni. Donation an dawn hian room lamah puanzar niin lawmthusawina kut an beng dar dar thin a, mahse a hmanralna lamah erawh enkawl lai ten channa lawi an nei ve meuh thin si lo. Pu Zohminga hian enkawl lai te thunun nan SRS a ko thla thin a, tichuan SRS lam hi TBCC ah zu chhukin Thunun ngaite chu talhfiak hmangin an zu thunun ta thin a ni. A duh hun hunah SRS lam hi a ko thla theiin Central yma vang hian Pu Zohminga hi a thla a muang hle ni awm a ni. Central yma leh Branch yma lam hian ruihhlo ngaite an man te chu TBCC lamah an thawn thla hmiah hmiah a, an tan chuan TBCC hi a hluin an mamawh ngawih ngawih a ni ber. Eng pawh ni se khami chin kha side A lam Pu Remliana'n a rawn ziah te chu ni a, tunah side B lam kan chhiar ve leh thung ang. Side B lam ve thung, interview kal tlanga Pu Zohminga thusawi danah Pathian kohna hreh tak chunga chhangtu a ni a, chawnpui lama an awm lai chuan. Ruihhlo ngaite dawt theizia leh lemchan an thiam em avangin kut a thlak ve thin a. Mahse hun a han kal zel a, kut inthlak hian a naute an siam tha lo tih a hmuh bakah a Pathian thu lo tih hmuhin a sim tak thu a sawi ta a. Tichuan tunah erawh a enkawl lai ten dan an bawhchhiah a nih chuan dan bawhchhetute hmuh lai ngeiin amah zawk hian biakinah a beng a su zawk hlauh zel a. Chuvangin TBCC ah hian kut inthlakna reng reng a thleng tawh ngai lo va ni. An awih lo va nih chuan englai pawhin a hmun a kal a enfiah vek an huam a ni. Aw. Tunah chuan an lo insiam tha chho tan a niang kan chhiar zel ang. Tichuan TBCC sawiselna reng reng a hmuna lo kal a enfiah a ngam thu huai takin a sawi a. Jebet jail ang hial a tehkhin an han tawk ta hi aw lawk, Jebet hi Burma jail hrehawm lutuk ang kha aw. Jebet jail ang hial a tehkhin an han tawk ta hi a rilru a nat thu a sawi chhuak bawk. Tin mipa room lamah hian thla khatah vawi hnih khat kal hmasa ziahin hmeichhia hi a tlawh ve chauh thin a, Hmeichhe room hi a tlawh zing bik chuang lo. Umm, side B lam chu rawn dik chho tan khawp mai, chhiar pawh a nuam deuh e. Hmeichhe pahnih thihna chungchang thu ah theihtawp chhuah a enkawl laiin an thi thut a ni zawk a, pakhat zawk khan chhungte mumal a neih loh avangin tih vak ngaihna an hre lo va, pakhat zawk lah a chhungten a awmna an hriat loh laiin TBCC lamah nun thar changa a boral chu an lawm thu a chhungte hian an sawi zawk hial a ni. Tin, enkawl lai tam tak hi mi phakar tak tak an tam a, an chhungte rinhlawh tawh loh an ni a, an han dam loh pawhin an chhungte zawkin na derah an ngaih avangin an va biak pawhin ngaihven duh lo an tam a, theihtawp an chhuah ve tak meuh meuh a ni zawk thin. Tin, TBCC sawiselna a nasa a, an insawifiahna te lah tumah in an awisak tak tak loh avangin han insawifiah kual an tum tawh lo va, TBCC sawiselna zawng zawng te hi Thu dik a nih leh nih loh kan hre duh a nih chuan a hmuna kal a finfiah vek theih a ni. A theih phei chuan TBCC sawiseltute ngei kha rawn hruai theih ni se an duh hle a, a hmuna rawn enfiah turin thuneitute ngei pawh lo kal thei se an duh tawh a ni. Mi tam tak chhuah zalen an ni ta. Tin, heti taka sawiselna a lo awm takah chuan Pu Zohminga hian khawm case an tih mai hmanga an rawn dah luh te chu an chhuahtir ta mup mup a. Tun atang chuan yma leh Paul-in an man rawn dah luh an tum te reng reng an lo admit duh tawh loh thu an sawi ta a ni. Tikhanin an titau ve an thin a ur viau ni tur a ni social media bei an tawk nasa a. TBCC sawiseltute hi khaw hrang hranga awm khawm lamah pawh awm duh lem lo te an ni hlawm a. TBCC an sawiselna erawh thukhat vuan ang maiin an sawiselna lai a in ang tlangpui zel a, chu chuan an thusawi hi a dik a ni tih a nem nghet kan ti ngam awm e. Chutih rualin ruihhlo ngaite dawt sawi thiamzia leh lemchan thiamzia hretute chuan TBCC sawiseltute sawiselna tam zawk hi a rintlak vek kher angem an ti thei ang. Mahse heti taka sawiselna thuhmun lo ri chhuak ta hi dik a mual mual a awm ngei ang tih a rinawm hle a ni. Chuvangin thuneituten he hmun hi an enfiah ngei chu a ngai niin a lang. An tuitlan a thianghlim tawk lova sawi te, thawktute intuituah bikna, tlema tlawhtu nei duhsak leh tlawn an hlawh thin thu te, kut inthlakna a awm reng em, damlo an enkawl dan, ei leh in bakah Pathian thu hmanga an inkaihhruai dan te hi fiah a tul ta hle a ni e. Aw tikhanin side A leh B chu kan ngaithla ta a, engpawh ni sela ka lo ngaihven loh lam tak a ni a, amarawh chu Mizoram a rawn deng chhuak ta miau si a, tichuanin hei social media ah hianin comment chi hrang hrang a a tam khawp mai a, TBCC sawiselna leh fakna ang chi te pawh kha a tam a, engpawh ni sela social media luahkhattute hi kan han chhiar leng e. Ate a ralte hian nili liam ta khan a rawn post a, an dam a, tha taka an nun an hman ve theih nan tiin TBCC ah kan dah a, mahse an dam lohna pawh an chhungte hnena hrilh loh tura an vo bet tlat avangin ka nau John F Lalrinsanga chuan ni hnih thlanga sanghnih 25 zan dar sawm leh minute 45 khan min boral san ta. A boral hma lawkah a thusawi hi ka dam chhungin ka theihnghilh tawh lovang Pa ka dam loh thu hi ka sawi chuan min sawi sa dawn asin, nang pawn lo sawi suh aw. Aw hei hi chu kan chhiar zingah khan a tel. Pu Remliana article ah khanin kan chhiar tel a ni. Heng te hi thil thlen dan chu a lo ni ta tihna a nih chu. Eng pawh ni sela hei social media a luah hneh a heng te hi a chhiar chi loh te pawh tam aw heng hi chu kan chhiar vek seng bik lo ang tichuanin hei Ruatfela nu a rawn tawng chhuak leh a Director Social Welfare Department Government of Mizoram hnenah Inquiry Committee din tura ngenna A va pe leh thap bawk a, hei pawh hi chhiar a tul lovin ka hria a. Tichuanin hei TBCC lam hianin thawm an ngah viau mai a, eng pawh ni sela audio viral thenkhat social media a ka hmuh te hi kan ngaithla ang a, tichuanin a tawpah kan ngaihdan tlang takin kan sawi dawn nia. Chu chuan maw kum sarih kal ta vela Pinky an kawmnah khan maw Pu Zohmingthanga mihrem dan chu mite hi a hnek pawp pawp tih kha a awm thin maw? Aw. Kha home a an inhrem dan tlangpui kha engtin nge min lo share leh thei em? Umm. I maw hei i hmeichhia ah khuanin hmeichhia leh hmeichhia inngaizawng te an lo awm ve thin ta a ni. Khatiang ah khan hmeichhe inngaizawng kha an man chhuah khanin room in charge khanin Zohmingthanga hrilh nghal ta a ni. Chuan Zohmingthanga a rawn kal a, i hmeichhe pakhat phei ah hmeichhe pakhat ni lo pathum pali hei i a thuai an chhip ah hianin hrem a thuai a theh pawp pawp maw an chhip sam te hi hrem a tla thawt thawt mai a ni bang den nan te a hmang a tiang vel chu a ni. A va rap phak ve tawh aw. Mahse tikhanin a tiang maw chung hmeichhe pakhat pa tel ngaizawng phei i inngaizawng an man a nih chu maw. Chuan chu nu chu i hei room ah hian leihlawn an siam a, a chunga mutna hi a awm leh ta a ni. Chutah chuan a mu a chu nu chu maw chuanin Zohmingthang an rawn kal a, i chuanin chu i a hming sawi kher lo ta ila khawnge khawnge awm a lo ti nih chu hrem chuanin chu nu chuan hetah pawh ka awm a tia u hetah hian ka awm a tih rual rualin a chhip ah chu khum a englo inchung atang chuan tian a chhip in a pawt thla nih chu hrem a chhip a thuaiin a pawt thla a chuanin i lo inla pa a maw a tia. Ih donation a kil lampangah hianin ih donation thil dah blanket vel ang chi te a chungah TV te a awm ta chu chu bang den nan chumi donation room den nan chuan a hmang tawp chu pawh chu hei ih room a awm ho te pawhin ih kan chheih kan chheih thin a nih chu i hria em bang den nan a hmang leh mai ang che tih ang te an hria em kan chheih thin a maw ih chu pawh chu vawikhat a sezawl chhuah tawp bawk a nih chu i hria em chu chu. Khitah room eh office ah an hruai chho a, chutah pawh chuanin buhfai buhfai bag in deng tawh bawk a nih chu maw chu nu chu chuanin hian a se zawl chhuah tawp chu nu chu maw. Nangmah atanga han sawi chhuah duh te i nei ang ang kha han sawi la chuan an duh tawk ang aw. Umm khawtlaia ka luh ṭan tirh khanin ih an awm dan vel ka en khanin mak ka ti lutuk a nih chu maw ka luh hmasa ka luh ka luh khanin ih min lo check a mi zawng zawng awm laiah khanin ih hei min phelh ruak vek tawp kan luh veleh khan min check ah khanin min phelh ruak vek tawp a ni Aw aw khalai ta kha maw kan underpant te min phelh tir a aw khalai ta kha maw tuin nge lo phelh ruak chu ih security ho in A, mipa ho in nge hmeichhia? Ai, gate kan luh chiah khanin maw mipa in min lo check phawt a, chuanin ih gate kan pel a, hmeichhe room ah kan lut leh chiah a, hmeichhe room a kan luh leh chiah khan security ho in min lo check nghal a, tikhanin mi zawng zawng hmuh laiin tikhan min phelh tawp mai a, min check tawp mai. Maw chuanin thlak hi chuan tikhan bathroom ah min hruai phei a, ruak ngat ngatin min inbual tir nghal. Umm, a rapthlak hle mai a. Umm, i pakhat mah rights kan nei lo, i dikna pawh kan nei lo khulai hmunah chuanin maw. Umm umm. Engmah kan sawi thei lo, hrim hrim tawp a ni mai chhungte an kal pawn chuanin chhungten i thil mamawh kan chah a chhungten an rawn ken ang chi ang zawng zawng te pawh hi kan hmu kim ngai lo hrim hrim bawk a. Thawmhnaw te, eitur ang chi te zawng zawng pawh engmah hi kan hmu kim ngai lo hrim hrim a, security te khuan an duh duhin an lo la ve tawp zel bawk a, chuanin thil kan chah pawn an duh an lo chah belh ve tawp zel bawk a, chutiang chu nia chuanin duhsak zawng khu an nei lutuk bawk a, nau sial Zohmingthanga khuan nau sial neih phal a ni lo a tia, mahse room in church tin te khuan nau sial an nei vek a. Kum te an ti fai a, tikhanin an ti sak a, an tlawn hiau hiau a. Chuanin ih makeup te a chah luh theih loh a, ih sam colour na te a chah luh theih loh a an tia. Kan chah a chah theih loh ni loh chuan kan cancel nghal ang an ti. Mahse room in charge leh security leh an nau sial te an duhsak zawng te chuanin entik lai pawn sam an colour thei. An duh duh tikhanin ah an duh duh an chah lut thei makeup te pawh amaherawhchu midang ho chuanin kan thei ve lo. hrim hrim tawp. Khawtlai khu awm awmna chi a ni lo hrim hrim. Bakah ih pan te, ringwam ang chi te lo nei ta ila khatiangah te pawh hianin chhungte damdawi char u an tia kan chah a, mahse khatiang kan damdawi chah te pawh kha keimahni kan kawl thei lo hrim hrim. Medical in-charge in a la a, kan va dilin a awm tawh lo, a zo tawh a lo ti zel medical in-charge in maw. Kan medical in-charge hi a sual bawk sia, duhsak zawng a nei bawk sia. Kei chu maw? Heti i rawn tawng chhuak ngam hi i huaisen ka ti maw? Fak pawh ka fak khawp mai che chuan chuti rual comment tam tak a rawn sawi ho maw? Sawi tur chu ka nei tam mai sawi duh ila han ti ho hi maw? Hetianga rawn tawng chhuak ngam leh si lo ho hi nangma ngaihdan bikah khan i lo hmuh dan. An nep hlawm em e thu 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 dikah chuanin chan tur. Lan chhuah mai tur thu dikah chuanin. Nia dik chiah tiraw? Mipa thenkhat chuan nia an rawn comment a maw? Sawi duh nihna chuan sawi tur tam tak ka nei an rawn ti a maw? Khatah hmeichhe ho pawhin a in rawn tawng chhuah ngam kha chuan mipa zawk ho phei chu thu dikah chuan rawn tawng chhuah mai tur maw? An ru chungchang kha sawi lawk ka duh a, a chhan chu kha i interview na khanin a a sawi mawi hnai ang reng lutuk a, amah amah kha va tih mualpho tumna ni miah lovin. Umm kan luh khan kan luh hnu atanga thla tlem te a rawn lut a ni. Chair deuh a la nia, chair deuh mai hi a la nia. Chuan i ani pawh kha hreawm ti lutuk a ni, ka bulah thleng pawn ka bulah pawh hreawm a tih thu leh i phit dan a sawi ve reng thin. Chuan a tih theih a awm vak lo helai chuanin tia kan han tih khan dam loh dam lohna te serious lutuk a awm loh phei chuan damdawi inah pawhin hruai hran lo ania ka ti kan kan ti ni. E anih chu tiin chance ah khan a la ni hian ka ring a ni. Khami kan inpawm hnuah khanin kuva a thel a kan hria. Kan mutna atang phei chuan kuva thelna lai hmun hi a chiang lutuk a maw kan hmu reng a, hmuh en tur dang awm chuan a lo. An vengtu, an gate vengtu ber aw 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 ni e. Tichuan a kut zung te kha tan ta mai sia. Umm. Enge tan chhan nia i hriat? E chu damdawi a tira kha kan lo inkawm tawh angin i damdawi ina va inhruai tir hi chance tha ber chu ni mai. Mahse damdawiin a inhruai tur pawn ih kan dinhmun a chhiat viau ngai kan nat hle ngai nia tih velin thu kan lo in thu a thang vel avang khan khami kha chuan sa lak lak a duh a nih ka ring ta maw? Chuan a kut sung tet tana vawi khat kha chuan kalpuiin ka hria ka hriat danah khan chuan vawi kan kal a mawni aw a rawn haw leh ta a ni. Chuan ka tang kha chuanin an kalpui duh tawh lo nge a awm khami room number one ah khan a kut chung te tawih rim se lutuk te pawh a awm hman a ni. Tichuanin maw tunah hian a thil ti thei ber in ti mai che ang. Pu Zohminga thachhang daltu berah a rawn awm chho ta a. Engvang nge ni thei area thil tih theih vang nge ni hausak vanga enge kan tih theih dawn mi chhungte neih that vanga kaisang chho niin nge i hriat a amah khi mark a tha a khatianga tiang dinhmun han thleng thei nge tunah khian chutiang khawpa TBCC a awm ti a a chhuah theihna chance tan pawh a kut tan hial te chuanin thil ti thei ber ti mai teh ang mawi lo ni lo se puan ruk a lo en nih pawn enge a kai sang leh thei a tunah TBCC lam tantu berah a tang leh ta a chu chu a thil tih thei vang hmelhriat a neih that vang an hauhsak vang kha a sawi dan ah phei chuan India ram tha ber berah a lo awm tawh a maw rehab berah ti mai ang. Khatiang a lo awm tawh nia, an nei ve thawkhat dawn tih chu hriat reng mai, amah hi a chanchin hi ka hrepui lutuk lo a min hrethiam la. Chu chu eng tiang a khitia lehlam tan leh chho ta em em nge nia, khalai te kha aw. Ka hrethiam. Nia, amah kha ka hria, ka hre tawp kha a ni mai a, an background engmah kha lo zawh leh lo hriatna chang ka hre chuang lem lo a maw. Kan sawi anga Tuna tu tu tuna mi chu ka sawi thei lo ka awm ka awm tawh miau lo a ka awm laia in charge te security ang chi ho hi an dah lal sanna chhan hi a tam zawk pawn an ti vek tho ang a. Pawn lama tla tum tawh lo ho hlir an ni vek. Aw, i beivai ve deuh haw na tur pawh. Aw, aw, awmna tur nei lo. Aw. Chuan Chawnpui home ah aw TBCC a an luh chiah khan a an dinhmun a sang ta sia, Pu Zohminga hianin a khel thiam lutuk a ni, a dah lo thiam lutuk a ni khang ho kha. Aw. Nuamsa thei ang berin an awm ta daih sia home ah khan, pawn lama tangkaina nei lo ang chi ho kha a lu lu ah an awm zel. A chhan chu khatianga a lu an awm lo a nih chuan lalna hmun an nei tawh lo khawlaiah maw? Aw aw aw. Kha kha an lal ve theihna hmun ber chu khulai TBCC khu ni mai. Chu chu a chhan leh vang ni ber chuan ka hria a, mahse Andrew hi eng vanga khatianga kang lang ta nge nih chu ka hre lo a. I pawn lamah hian a lo a insawi anga chutianga khawsa thei an lo ni phei chuan ka hre ka hre zui lem lo a. Mahse pawn lama eng nge chanvo nei lutuk lo ho hi an dah kang lang zel tih erawh chu kan hre chiang a ni. Aw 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 tlan chhuak na tur pawh nei lem lo khi aia han hlun leh thei ang kha dah sang tihna kha ni mai ta. Aw ni mai e. Ka awm chhung zawng khanin lehkhabu ah Nitin ka hun hman dan hemi chawnpui a kha mi home ina kan inrel bawl dan engkim hi nakkinah ka chhuah hun atan article ah ka chhuang tiin ka ziak ka ziak nasa lutuk a ni. Chipchiar deuhin ka ziak vek. Marawh chu kha lehkhabu kha hei kan inkhawm hlan hianin inkhawm kan neih hlan hianin room hi an lo zu check kual thin ni chu maw security nge tute nge ka hre lem lo a. Khata an check na lam velah khanin kha lehkhabu ka hmu zo ta lo ta a. Ka ui lutuk a ni. Tichuanin i chhuah thei lovin ka awm a, sawi tur ka ngah lutuk chung khanin engmah i khatianga bo vel takah khanin a zawng zawng han sawi turin tunah ka hriatna a awm leh vek tawh si lo a, zawhna inzawh chawp zel te a nih loh phei chuan. Chuvang chuanin eng ang harsatna pawh kan chhung leh khat ten tuar sela khulai hmun khu chu pan lo se ka duh khawp mai. Hmelma tan chuan tawh. Aw e hmelma pawh i kan hmangaih kan hmangaih phah theih mai thei chutiang vel chu a ni. Khulai a awm ai chuan zel a tan mai kha a fuh zawk ka ti. Chuvang chuanin hei nen a chinai zawhna ang deuh khan sawrkhar ngaw rawh aw i Ruatfela nu khanin tum khat chu Central yma hi Yma ka va ka va sawi chhiatna a ni miah lo a, marawh chu i an thil tih dik lo awm ve zeuh a hi kan sawi ve hi a thiang niin ka hria. Kei pawh yma tho kan nia, keini pawh yma tho kan nia, sawi chhiat thei a ni lo a. Member tho kan ni tawh. Aw, aw, Ruatfela nu khanin Central yma dan chunga leng tih kha a sawi a ni, khumi chanchin khuan maw? Aw. Chuvang chuanin Central yma ina an thlawp char char chu min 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 thlawp vak lo te kha te an ru khan maw i i kha interview ka en khan um khawi atang mah donation kan hmu lo te ti mai mek a a hre chiang tu kan tam lutuk a Pu Robert lo mawina an nuaih te a pek pawh kha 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 donation a nih loh chuan eng nge ni vak ang. Chu kuan ru chuan maw funding kan hmu lo a tih na zawk a nia funding kan hmu lo a a chang hi chuan donation angin kan hmu ve leh zeuh thin yma atang te tihna ang zawk a nia. Um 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 nia chu chu pawh lo ni sela kan chan tur ang kha kan chang chuang lo hrim hrim ta maw. Um a dik aw. Um tichuan Central yma ina tun ang renga an kalpui a an thlawp char char a nih chuanin a tawp mai hi ka ring lo a. Mar chu Hma la se chuan sawrkar hi i hlau lo sela tumah hian sawrkar hi zah sela tih tawp an duh lo a nih chuanin tuna an kalphung hming chhe lutuk hming chhiatna an nei reng mai hi chingfel rawh se hei hi ka duh dan chu a ni. A lo awm ang. I huaisenna zarah te pawh hei kan video te pawh lo thlir tu an awm chhoh ka ring a. A lawmawm ka tia Central yma te pawn bank sikin ngaihtuah that ngei te pawh ring taila Central yma hruaitute sorkar bank te pawh thleng tur a ngai chho taila. A khan chu tun hma a in lo awm tawhna anga an in hrawmna ang chi kha tun hnu hian la reh lo niin a hriat tlat mai maw. A reh lo a nih ka ring a, a la bengchheng rei em a. A bengchheng rei em a, hei tunah pawh Ruatfela nui sawi kai takah chuan maw. Nimin te pawh khan thuchhuah la siam a kha lehkha te pawh enge khulai endik tu tur committee din ni se tih ang chi pawrhna te kha an siam chho a. Hotel nu te pawh thei tawp a rawn chhuang a, hma kan tawn ngei tur ah te pawh ngai ta ila tiraw. Aw le tikhanin kan ngaithla zo ta eng pawh ni sela TBCC chanchin chu tihianin kan hre ta vek a, hei Mizoramah hianin home mumal hi sorkar leh kohhran lam hianin a man chawi lo a awm theihna hi an an din a ngai tih chu kan thu ngaihthlak tak atang hian a chiang viau mai a, sorkar lam hian home tha tak changtlung tak din sela tin kohhran lian te pawh hian din se a duhawm khawp mai. Heti hian hei mimal thahnem ngai ten home an din a a tawpah buaina hi a rawn chhuak leh thin. Chuvang chuan sorkar leh kohhran te pawh harh se a duhawm khawp mai. Awle tun atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.